Ole hey ka channel lo tlir tu te in zawa in chi bai ole hey tuna video hi chu USA a veng țhen khat ho video kalak ho karon da do na chu nge hi video hi da lo han ang lo ko chu han delete le mai ka chu yom ka te chu an kan da ani thil pakhat ka shilang chu USA hi kan chen pakhat ron thleng tirina soidan chan kulama chen theu khan an ron zo to ni chamo nge USA chu anante oi leila ta ang top atini chamo ka te khan ni zet thak ver ul tu soi thiam he ka tilu tu ka he alo zol chap box ya soi thiam he ka tire ul tu ka chu kan soi ve mai ni chu oi ha helai mun hi nom mel top anin bul vel hi mo hey an in te he tha nya nom ngotang voin tlai khom dan hi mo amoi lu tu khi ni ron chun dan vel ke ale thim che lo boka lung len thak lu tu krungot omna hlabok nen lunga leng du khop mai he mi te in chei dan he anpon tutna anpon an chei dan he moi reu katia chon anin bul che ami nem po han USA chon in ang tlang pui ma se he ani chuin ang lo mo an veng te he nom mel lut tu ka kala an veng he nom mel reu lut tu ka mo kalak sakani he sabra mi chu he ti hianin thingkung he tam tapa a theni chu an in moi na te enge thingkung han hlia deuh vek thing ka tia mo thingkung sang pui an war lu tu ka ma se a thave tho boruak ati daya mo ma se ro an sura thli tle ma an tle deuh hi chuane thing te hi tlang in te he delang nge in hi chu del tur han chuanin he an a om vak lawa ma se motor hi he in hmuang hianin motor hi adelang ti hlo om thima adel reng thin boka mi dang then om te ta te lo del pel hlo ni chan poi thin le tu kamo ma se ti dan ni chom ve zel mai ni ti hianin helai ve hi he nom mel ta ba saw rama chan ti hianin in chung amin om vek nge anom lo nan thok nge pok se chong lama se pona motor om hi chuan in chung anom tura ka ngai mo ti hianin han pona han chua po hian mi hian om vak lawa mu tur hi mo ti hianin are thiap mai zel ani ma se nuam ka ti tenga min om lo hian mo midang mu tur an om em lo hianin anuama mi mu tur chu anom ve thin thawma se in mu hi chu khat ve deuh thin na an thok nge ina an tom deuh vek nge na tho na mun ani awang hianin an thok vek mai zel tur a hian ka ngai mo are thiau thin ania tlaya chu ei khama han te hian anuam adaya mo ma se ni puilai chon lum lu tu ka pona han chua han kal dia jang na chi po ni lo lum lu tuk vairam Delhi lum ang vel khanya in chunga om he nuam lu tu chu wang nyang in chunga hian om deuh vek thin ni le nan thokang chu kre chuang lo mo ke hi chu ei khama tia han kala han wal ke he ko wara chu wang chuanin tia han kal vel hi anuama chu wang chanin chuan a chang tia video han lak pa te hi anuam ve mo mani mel han ti lan ngot ai chan he te mun an in te hi saprama in te hi kolama thian te po in an mu ve thian te chung te helama local ve lo te po ina enge mundanga enge he helama anin om dan te an kho om dan vel te hi kan lo mu ve in lo mu ve ani maya te hian
video tập hành đã ai cho nên trong tập hi karon trong về anh em mấy à trong cầm cái thiam lâu về bọc xem mà xem này cái nào chuan để video để cần xem dễ là ní chuan trong cầm tập bộ nghe nghe nôm dọc tập bộ in suy thế hun tập bộ lom về mà sẽ trong cầm thiam lâu chi cho mọi anh trong tama piang le suy tama piang nha nên cần bao tụt mấy này cần bao tụt mấy này mà hay in hin muem hay thì han flecken lâu chơi khát với cái hè mọi tục anh tích lại cái lạc nghe chú cái shit tổ lâu á thì hianin anh in thì hit chamo anh công thì anh nuo mang lại về là ông chú mà xe he anh thiên cung camo alian lúc tụ cái sang lúc tụ cái anh in mồi này lia đều việc mày để mình hành hiểm đều xe anh nghe in hành lia lâu đều tụ tập bộ khan mo hay in chúa bố lát mày mồi rồi lúc tụ chuan anh in bula mi po him mồi cái tê ôi hay là mà chuan anh hay nim him on grass chi thì hiện anh war lúc tụ cái vụt khu đủ để bố khá tổ lâu ta nên chút thiên anh phá với cái mồm ôi ha cần khâu làm cho chân tiếng thì cần thâu vác chi na grass thì cần đủ lâu nít chứ mà sẽ ôi hay làm cho nó mình te lâu tàu lúc tụ cái in thì lâu thì chơi nằm môi tóc ta nít chứ mà hay mua ăn nha nem hay tia han en po hian đam thak anh chứ đam thak tập mà chân hilai veng hi chu ti hianin thingkung hi tle min a hniam ve te ve le deuh ta a chuan in te po hi alang mawi deuh ani chu mo ka kana chuan video hi nekina chuanin heti zong lo deuh hianin lak dan te po kan zirang chu ma se te han lak hianin ti hianin chan reels ti hianin ka siam ve upload về chỉ nằm mà sẽ đến hết chứ tâm rồi tụi cái video là câu hết chú vang cho nên reels đã tour cho nít thôi mà sẽ reels lawin video in cần đã đó nè thì hiện nên helama an in sak dan te timay an saka alan dan le an kong te an thing kung nghe an in bulvel nom mel deu ti himo chian te chung te in lo mu ve tan le emi channel lo en tu te na in mu ve tan po cha ve thau ka tia chawang chane ti hianin karon chonga music hi achena music a oma wang hianin music ta pai chuan thì hianin ka khua har deuh bawk nen ti hianin karon chong tam mai ani hei lo muim moi lut tu ka more triap me ni are lut tu khane me po na tian cha chan nge ma se han rei deuh chuanin temin lo po hianin ne kanom thiam ve baka mani nuam ti chi te kan lo ni ve thau bok nen hianin tia mi kan va nge mi kan va ti thei lo ve po kha ni chang lo mani nuam kan lo ti ve na hian tia nge beng cheng le eng lo vel sha tur mo tur lo la ya tia re deuh me han te hin nuam ve mo tiang khanya chuan hei USA chuanin thlasika hianin na hi mo thian thingkung na he tlakol veka hin lo muang hianin na he thingkung ke na atlakol thei chi khu chu tlakol vek chan atla lo chi kha chu atla har atla thei lo thlasik ngam chi te me yang thlasik ngam chi thingkung na
ho ka chu mo kha chu an tla ve lo ta a atla lo ho hi chu tla thei lo deuh chi khat ti me yang to ina chuan hei atla thei ang chi ka chu hei ho hi na moi deuh khat nia mo tla chi aron thlen tak makan hei ho na hi arong in thlak thei chi ka nia ma se tu na chuan hen tlakol vek ta chuan hei summer chuan in ti hian an lo hring le vek to mo spring chuan hei ti hian spring zo hen summer an nim mai a chuan ti hianin an hring mawi khawp mo ni an sat khanin thingkung deilim hnuaiah te khanin a awm thei to ta ni chu mo tiang khan nia chuan i mahse kan ram lama kha chuanin enge ni pui lai khanin kholum lai summer lai khanin mo thingkung hna khan tlakol thin tiro kha anin ka hria kakania ma se kha thalo ka ti helama hianin tlasika tlakola tha ka ti asan chu avota tlasika chan nilum te po ni sa te po kan omngam omanuam zok ta mo in chung vota om ai chuan ma se kalama chuanin samara khanin tian thing hna ka tlakol ta kha deilim hnuaia han om du po khan nisa hnuaia ti khanin deilim hnuai han om du po khan om thei to lo ta ni chu chan chu hna te ka tlakol vek to min hlia tur kha om to lo ni chu mo chuan he tuna chuanin tlai thim che pani to he moi khop mai helama chuanin mo nge azul vaka hemi wang hian nge mani van te hi te video vel han lo po hen van hian nei hmel bik lut to ni chu mo tlang ram te ani ve lo awang hianin ti me yang lai bor vel chu chuan van hian nei hmel bik ta ni chu mo ma se a hnai lo nia alan angot ni lo nia ala sang te ben a sang le tuk ti me yang hei hnuem han a hnai hmela ma se sang nia ke moi le tuk ni tlak do na hian mo lung len thlak wang mai ni mo ma ni ram ma ni u nau ma ni nu le pa kholam chungei om thin khop mai se chuan tlang adang ta sia nikina chuanin miram han om po hian mo ma ni ram ngai nat na kha eng angaram nom le tha om po hianin kema ka ngai dan chuanin ma ni ram ngai nat na kha chola bo lo ni chama se han om don tak chang ram nom om hi chu nom zok ta mo ma se mi zo chu me ngai te hi chu na ve thin thawe ma se tu na chona mi zo chu me po lama tam to lut tuk ha bye bye